Ahh vawiin hi Thursday September ni riat a ni a ah zingkara ka tlanna chin ka tlanna chin rawn tih lan lawk ka duh a chuvang chuanin ah tlem ka rawn ti lang zai dawn a ni hmasa in ka nau hi school ah ka thlah phawt a hi can you say louder No why not because look it's okay um nakinah tunah school ka thlah phawt ang a an school vel ka rawn tih chuanin um an school vel ka rawn tih lan zawh ka tlanna vel chu ka rawn ti lang dawn nia. Helai hi an school chu a ni a hei kan hmuh ang hian traffic a zam nasa thei em em a zingkarah chuan traffic zam phei vek. Tichuan an zirtirtu te hian naupang tih deuh ho hi chu chuan gate ah hian an lo nghak thin a helai hi primary section infiamna ania chuanin helai building kan hmuh hi primary leh middle school chin ah awmna ania hei naupang te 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 pawh school an kal a an cute thei bawk si a ngaihthlak ni hi. Chuan saw mi saw kan hmuh ang chuan chulai chu high school section a ni ta high school ho an awmna chuan hei hi an library chulai saw a hnuai saw an school cafe a nia. Chuan helai hi an main gate helai putar ding hi zing tin tian ah mihring kal hrim hrim hi a lo wait thin a hmun hi a nuam em em a enge hemi thingkung hian a ti nuam thlasik lai chuan he thingkung hi a eng vek ta enge mahse a mawi tho a hnah hi tian a hnah hring ah hi a eng vek ta a mawi tho hei naupang tih te an chak vel school kal hi chu bag an lo bag a ni hi kindergarten naupang te ho awm chin a ni ta chuan tah te hian hei chawhmeh hi an lo zuar ve thin a hei cheng te artui te tikhan chi hrang hrang te an lo zuar ve thin a ni chuan hetlumah hian ka tlan thin a mahse ka tlan tawh dawn lo helaiah hian tlanna thar ka hmu a a nuam zawk bawk a ka tlan tawh dawn mahse hetlam hi ka tlan tumna lam hi a hla zawk a red light stop sign a hring chiah a. He tam dang pawh kan hre lo teh ang. Tunah chuan bike te hi tam lutuk a fimkhur hi a ngai vek chhan chu hian rul ang hian a karah an tleng zet zet a eng nge hei insut palh vel hi ka awm ni chu maw ka kal zel a tlai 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 phei ah tak hi chuan ka la tlan vek thei lo select Beijing Beijing chu a nuam a nalh mahse an chawp lutuk a enge ui hi an tam tawp ta hmun tinah ui ek a awm park ah chuan kawr fimkhur a ngai an ui hmun tinah an ek tir a an thian fai leh si lo a hei chu a tha lo chulai chulai phei pawh saw a nuam deuh enge park ania tlaiah chhungkua in tent nen ah dinner te an ei thin a an barbecue thin a a nuam a nawm hmel thei tuk chulai saw hmuh chin phak phei zawng zawng saw enge phur phei vek a ni ta chuanin tah sawn thli tam avangin kite te an lehkha te an chei thin aw mahse tunah chuan tum an awm hrih lo a ni saw nia ka tlan tur hetlumah hian a tlan thei a hetlumah hian a tlan thei bawk a hetlumah hian an tlan hmasa hei pitar te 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 pawh hi an insawi zawi peih a hei hi chinese chu an fak awm leh na nia hei hi a lan dan nia sawtlai bridge hetia lo awm phei thleng saw ka tlan dawn ni let's go hei thing thing an cut a ni Beijing ah chuan hetiang motor te khi te te hi a tam ram mai chuan chu he pitar leh putar te an tu te hruai nan ten an hmang thin a school hruai nan ten a cute tawp a keimah pawh ka inti lang peih lo a chhan chu tlai vel hi a nalh lutuk a a hmuhnawm zawk keimah hi chuan saw sava. tlanna an lo hman tlat a hei a mawi a mawi tawp a ni mai a hring vek bawk sia ahh kum tirah khan hetlai velah hian pangpar pink vek ih eng eng par nge kha le theihnghilh leh khatiang kha a tam tawp a tunah chuan an tawlh ang Kan tlan then ve tawng a. Nimin kha chuanin hetlai phei tlan nan hian minute sawm chiah ka hmang ah chuan ka tlan chak a mahse vawiin chuan ka tlan chak vak bawk reng lo ka record pah bawk sia khu khu tawh han pangpar te a awm a mawi tak ngawt a chuan tiang pangpar khu a mawi ka ti tawp tui chungah hian a tam tlemin ka tlan hun hi a tlai deuh tawh a ni a sa vawiin chu. Ni a sa tha vaw vaw khawp mai mahse khua hi a lum chuang lo a zia lutuk a chuan saw lai saw farm aw saw lai saw farm ania umm ar te ar leh varak leh chi hrang hrang a awm in ka hria chuanin pitch vel te pawh ka hriat sual lai chuan ka hriat sual mai thei. Motor kal hi an phal lo ta enge cycle vel lo hi chu chuvang chuan an phal lo a ni an phal loh chuan an phal lo a ni mai so chuan chuan ka tlan phei dawn a ni nakin a hei farm kha ania. Chu ar a khuang lawng lawng mai. Pangpar hi lawm a mawi thei e. Hei a rawng chi hrang hrang hian a awm a, pink leh purple. Bula nu hetiang hi nalh ka ti thin hman a. Tah sawn min hnakuai an khai thin a hma chuan zing tin an khai thin mahse tukin zing chu ka hmu lo ka hmu leh si saw saw te mahse hetlai hmuna sangha. Chu a tui ka ring lo a tenawm ka ring chhan chu tui chhe luan khawm na a ni ta hetlai hi tlanna tur ang kha ka thlan tep a tah hian an lo fishing a en chhin awi pakhat ang an che hei hi an man sa a nia a lian vak lo helai park hi a sei khawp a saw lai thleng a lo awm a mahse saw zawng an tlan phei tawh lo ang helai hi farm a nia thlai chi hrang hrang an ching bawk a hian chuan helam hi saw kan hma hi shopping mall a nia sawtah thleng sawn helai shopping mall hi a sei a sei khawp a nakinah vlog dangah ka rawn ti lang dawn nia a rawn chuan saw saw tlai pawh saw tlan na a lo awm phei zel a mahse hming chu tlai deuh tawh a kan tan tawh lo mai ang hetah hian kan kawt phei ang a. Saw saw lai phei saw ka tlan na khan ka tlan thui ve ziah hei ni a sa si a a lum si a hei hi thaw lo phei se chuan hi an fak awm leh na em em pakhat chu tian tar te te pawh hi tihian zingah hian an walk a an mahni hi an insawi zui a hemi eng nge an mahni an insawi zui peih thin lutuk hi an hriselna pakhat niin ka hria chu chu insawi zui hi taksa hian a lo neih lutuk a chuan ke pawh nuam ka ti insawi zui hi ka peih lo a zui sa thawh ka duh zawk ka ti thin a mahse tunah chuan a nuam ka ti zawk zawk mahse chuan kemai ka tho har thei tawp ta mahse tunah chuan. Tho har tawh la tho har kha tum tawh lo a ni maw hian tlan an tam zawk a ni hei hei sawn tlan tam lutuk lo a hei inhmuh ang hian pitar te te putar te te an tam em em a an tlan kher lo mahse kal ringawt pawh hi taksa tan hian a tha ta thut chut chut ah hi chuanin. Hei han in sawi zui a hei pawh hi taksa hian a ngaih dun ta a kan tlan ve leh tawh ang hei tukin zing chu ka record pah bawk sia ka tlan hlawk lo lutuk ka kal zel a. Enge kan lo anih chu hihi a khan nasa lutuk Chinese pitar ho an lo lam a te ka rawn entir ang che zing tin hi an lam a hei khu khat ang deuh hian an awm ve Chinese chu a lam hei hetiang vel hi an uar lutuk enge umm park ah leh khawilai hmun remchang awm chuanin tihian an intel khawm a. An lam thin a nih chu maw. An lam thiam reuh phian leh nghal a. Mizoram ah pitar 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 te pawh hian lam ve thin se tha pitar kher loh pawn thalai te pawn tiang kawng sirah zingah te hian lam thin se tha dawn lutuk a thiam deuh deuh ho hi. Tah hian kan chhuk thla chhin ang helai chu a hnim lutuk a kal vak chi pawh a ni lo saw ping phei vek rul te a awm palh ang kal lo mai ang. Chho leh mai a. Ka kawng a na. Zingah hian khilai khan Chinese Chinese nu pakhat hian tiktok a hre thin a a zai thin a earphone a vuah a hlim tawkin a zai thiam lo ve bawk chuan ni thlak thei tawp mahse tukin zing chu a lo awm tawh lo a tiang khaw eng sava nge ka hre lo zika ni khaw zika zika ka ngai a che. Helai vel tak hi an awm hmel lutuk Chinese chu ti hian a couple te hian enge an an walk thin a an awm hmel thei tawp hei tar lama thil han tih rem rial rial te ang maw an awm hmel ka ti. Sava saw rawn thawk a vawm dawt dawn a ni. Hei tah hian kan chhuk chhin dawn a ni hei zai thiam lo lutuk ui a ping vek a nih hi hetlai hi pangpar a mawi lutuk chin a kan hmuh pink var chin a earphone vawh chuan zai nalh lo har dawn a nih hi. Heta tang sawn a chhuah chhoh thei a. A hmun hi a mawi em em a ni. Eh a bikin heta a par earphone vawh chuan zai vak vak chi ni lo a ni he. A zahthlak duh em a ni. Hian ka tlanna chin zawng chu a zo tawh ta a. Kha zawng kha ania ka haw ka haw ka haw na lam video hi tlem tlem te. Ka rawn ti lang leng a chuan umm chu zawng chu ni mai ka duh em em chhan hi an mahni hi eng nge ta hnuah hetianga ka tinkai rial a len chhuah te exer a pui te hei park a hei lam dun hetiang kha an an hriat a nih chu ahh park dangah te pawh hian ka pur ka duh te hian an lam thin a tiang hmuh kha a nuam a ni. Motor a lo tam tawh lo a a zia lutuk a tan phei hman chiah chiah. Kawng a lo grep hle vek tawh zing karah chuan naupang chu box nen a phei hi a siam nasa thei tuk a kal pawh eng nge tlan pawh a den chawlh dawn hei a mawi a mawi zia hi maw hian thei hi zing karah an thur kual thin a. An chei na tawp a tui hmel bawk si. Awle khati zawng kha ka tlanna chin ka rawn tih lan theih chu ni mai se umm ka video te min lo en sak thin a ka channel channel te min lo subscribe sak ve theuh turin ka sawm cheu a ni ka lawm e. Ni hman nuam vek u. Aw in lo en hun hi zan nih chuanin muttui vek u chuan zing a nih chuanin good morning pawh ni se ni hman nuam.